question phat kan enter nga intrastate purchase question kin lo copy ma sanga chuan video in lo pause sanga chuan in continue le dan intrastate purchase kan ti chuan intra kha chu local purchase kan sai na khani dra I think local a chu nom local purchase ni chuan Mizoram chu Mizoram tina omde chu Mizoram chunga kan lei intro Mizoram chunga kan lei tinan Delhi ni pon Delhi chunga an lei khan Assam ni pon Assam chunga chu an mani state le state chunga chu la ni chu tro chuan interstate ni chuan interstate chu kan la ziranga ni kana interstate a kha chuan interstate a chuan Mizoram chu nge Delhi te Delhi chu Silchar te chu state le state transaction om don interstate a chuan interstate a chuan Mizoram chung kha shet pol mi lo tu a chuan ma se tu hian interstate kan enanga ma se tinan question a khan tu na hian tu na interstate ani ta tro interstate ani chuan ma se interstate a khan he thil pani kha om kop tin chuan tinan bungro kala ta Delhi chang khan bungro kala Mizoram atro Mizoram Delhi chang bungro kala a interstate purchase oma tro interstate purchase interstate chuan Mizoram chu Mizoram chunga ve khan ka bungro ka shala tro chu ti chu interstate purchase om non dina chuan I ka bungro kha pundanga state danga ka shalle chuan andina sil chala shaltaila Assama chuan chu ti ni chuan interstate om don chu thil question pa da han transaction kha chi sang sang om thei ti kha karo sei du ni tu chuan ma he tun question a chuan interstate kan mas en ma sanga chuan next question a next video a interstate kan enanga chuan a mix kan en le a chuan question lo cher sin la Mr. X purchase goods rupees 1 lakh locally interstate on 14 April 2021 interstate om ti da tro interstate chen ti kan tiang journal kha chu lo shet to ringa lo pon last in la confuse one last class video kha in lo en le tanga meeting en journal ji siam da tu te kha kha chu in shet nge ngai khami wa kha ne kha golden rules karon da kha golden rules kha zir nge ngai personal account real account nominal account kha te kha debit le credit kha in shet nge ngai kami kha chuan interstate goods purchase of matro chuan next he sold them kha abung rulei kha noi kha singa na shala rupees 150 in the same state angaya ashal chu ti chu interstate tholani tina chuan he paid legal consultation fees to I consultation farm ne na khan consultancy farm ne na khan fees ape paisa choi don cheng sanga chu I sompariata so he purchased furniture for his office use tan furniture alaya singkha sang hi man so assuming that CGST is 2.5% and SGST is 2.5% chuan chu mi omja chu antinan GST rate kha 5% tina 5% ania chuan CGST a 2.5% chuan SGST a 2.5% akal rautina interstate a chuan and goods treated whereas the GST on legal consultation fees. Legal consultation is 9% for CGST and SGST. Omjeju GST kha no confusion mo. Consider kang pakhat. Tuna khan hemi hi assuming that CGST is 2.5% and SGST is 2.5% on goods. Tu bim ju abung ro leina khan 2.5% 5% GST om dina chuan CGST a 2.5 SGST a 2.5 dina chuan abung ro sal pakan bung ro shim khan 5% kan charge ton tian chu chuan whereas the GST on legal consultation fee is 9% to ti chu 9% ve kan charge sang CGST a 9% chuan SGST a 9% on legal consultation fee om chu consultation fee sa pek na kha chuan 9% ve kan charge sang chuan further GST rate on furniture is 14% for CGST and chuan chumi omja chu hei na kida ka she tur chu pakhati hei ka soila lok consultation is 9% for CGST le SGST hemi hi service sector le nang etidan restaurant te awe hian
18% an kat thin 18% service reng nang chu 18% an yang chuan chu da chuan CGST a 9% ka langa SGST a 9% chu ang che che don ti chu percentage ka divided by 2 ni mai a chan ve nen sem don central le state ti na chuan next GST rate on furniture is 14% for CGST and SGST chu tiom chu 28% om ti na GST chu 28% ania 14% kha CGST chuan 14% dang kha SGST ti na on furniture for his office furniture lai na khan 28% GST chodon chuan CGST a 14 SGST a 14 ti na chuan journal kan siam chinang lo la confuse do la kan ipon tu na hian urup de la onuna question ki kan soifia pa nga chuan journal entries siam min tia prepare journal entries kan question tu chu chun te kan siamang te solution ti kan zia kang solution ti na solution ti kan zia nga chuan ta hian heading a journal entries ti kan zia kang journal entries chuan table hin lo siam venga TRIES chuan table lo siam nga ta hian date kan dang date chuan next particulars ledger how kan enter tu khania particulars chuan ta hian amount point the ma se commercial chuan tik tak chuan debit le credit kan ziak thina chuan debit le credit kan ziak ang chuan hela hian intinan le khabu dang tin lo en chuan ta hian ledger folio om thina ta hian le fain tenga ledger folio khami kha in da theba kha chuin thu nia ma se ta cha kan question hian ledger kha min pe chong silo kha ma kan ziak lang lawa om je chu ledger folio chuan invoice number te kha teng chi thilang mani a ledger number chin che tu kha in ziak ang 1 2 3 table zen tu kha om chin ta kha chu lo ignore shela ngai lawa chuanin kan ti ma sakber tu chu question kan share chinang Mr. X purchase goods rupees 1 lakh locally interstate on 14 April 2021 a date kan ziak nga 14 April 2021 goods purchase om tina tro goods purchase tu ting en journal just kan siam dan tu chu hi last han ngai purchase account debited chuan interested ni tro inchani chuan ting an ti kha inchani chuan CGST le SGST amang chuan kan lei ni chuan input om don tina keinin kan lei chuan CGST le SGST kan GST rate kha kan pek to bangin aron input ve lai don chu poisa kan pek chho kha aron lut liang tina input SGST account debited chuan ting an ti kha chu creditors tro ta hian creditors account kan tiang creditors account hemi om ja chu ta hian Mr. X purchase goods atirong ta khoi change le kan chelo tro Mr. X purchase goods from BM long ta se chuti chu BM a thena chang le ta chuti chu creditors kan ti to lawang chu BM's account kan tiang and from Bezalel furniture te ni chuan Bezalel furniture te kan je kang chu ador nei tu hing kan je kang ma chuan dor nei tu khamin pe se lawa chuti chu creditors te kan je sak ta pang chan chu ador nei tu hing kan chela chuan chuti chu injang amount kan je kan jiang goods purchase nan noi khatin le yatra 1 lakh man le 1 lakh man le noi khatin le yatra chuan injang GST kan charge zone kha GST assuming that CGST is 2.5% and SGST is 2.5% to 2.5 ve kan charge don tro inte kan tiang omje chu chodan pati ama hi noya dei lo je gola ta lo hian no ta lo je gola 1 lakh kha to 2.5 plus 2.5 to 5% ti na tro 5% in la soka nge 5,000 dina tro chuan chu di chu hi CGST a half an don CGST a 2,500 dina chuan SGST a 2,500 dina or indu chuan thian 2.5 khan zong hal tap thaya noi khat chu
abung ro leina khania 2.5% om zeka chu divided by 100 te ani mai tro chu ti chu divided by 100 kan tianga chuan 2500 ania chuan hi CGST tan chuan SGST ka chuan ang che chia chu wang chuan zia pongai lawa chuan hi chu narration sorry working notes ania in zia lan khera ngai lo ni chu i SGST chuan ang lawa chuan i commerce chuan calculator in mang thaya chu wang chuan hi nge paper in zia lan kher pongai lo dai calculation ni chu in thiam dang zo kin lo manga chu exam na calculator in kenga chuan calculator mangin nge in pang thayang chuan he kan zek lu don sangni zanga kha CGST a sangni zanga nia 2500 SGST a 2500 chuan total chu 105,000 nime chu karap le de sorry mani last class khan englo ka soilawa i narration zeda kha chu journal ji ngor kan zira chuan exam mai chuan narration in zia thei sham chuan ze kula tha entidan khi tu na hian journal ji pakhat ka zek zawa tro chuan narration ka zek chinang ta hian anoin bracket ka danga i being purchase of goods to be traded comma bearing GST of 5% in total. Chu narration chu khi heta ka thil ziau ki I two creditors purchase account debited two creditors zia ki ka soi fiat ina I kan soi fiat ha kan explanation kha kan ziak lang chu in thu nia nan ki tiang che zi ngai lo in shet chem na khan ziak ma se adik tur ni antinan helai hi omlo ta mo po ni se amo antinan debit le credit rules shelo tan khan kimi khi lo enta se helai yen chiarang being purchase of goods to be traded bearing CGST of chu I purchase of goods om dina kan ziak lang chuan a GST rate chu 5% ni ti kha kan ziak lang sak ti la ni chu nge nyang I debit le credit rules shelo tan po an en meya an shet dan khan narration kan siamang chuan in close sang chuan next sakan kalang next question ki kan chiar lenga hi kan zo to dro chuan next sakan kalang he sold them for rupees 150,000 in the same state on 15 April 2021 a date kan zek ma sabera 15th April 21 dro chuan a shal letina shalani 20 kan tikha sorry debtors account debited to sales account chu athil le noi khadina leita noi khata lekha noi kha singa na shal leta tro a shalani chuan output khom ve thung CGST le chu nge kha output is GST account kan tia chuan debtors hi omje chu antinan han chenam yang che khani meya he sold them to Mr. X nita se he sold them to Mr. X ne na khana shal kan ani chuan nge kha heta hian X ka da me ta hian X ka da Mr. X account ka tia omje chu hi a lei tu pa suina ni chu debtors chu chuan tuna khi chuan eng ma om si lo khawang khan ming kan chulawa khawang khan debtors kan ditapang chang dro chuan he sold them for rupees 150,000 nia chu ti chu sales account na 150,000 kan zekang chuan output CG sinjai kan da dong shalong chu wang chuan kan chut liang 150,000 atangyan exam nge CGST a ken kan da 5% na nia dro chu ti chu 2.5 ve tu ti la chu long 3750 and ang don wang khan 3750 kan zek bebe meng harsala 3750 chuan kan belanga hemite pathumi kan belanga chuan thai kan dizekang 157,500 hilai khan kalau selo ngasya
hemi ta puthumin belanga 1 lakh plus 25,000 and 25,000 chuan hi lo so kang diktra chuan hei chu kan rap la deang zona interest chunga chuan zelu ai lo chuan narration kan zek belenga engte kan ziang being sale of goods to consumers okay to entinan x kan ding chuan to Mr. X kan tia bearing GST of 5% in total. Total 5% om dina. Total GST ka kan 5% an chu 2.5 la 2.5 chuan kan close lang account. Chuan next kan inanga he kan zawa chuan next he paid legal consultation fees rupees 5,000 on 18 April 2021. Engte kan tiang payment om dina ni mai ni khatet kha 18 April 21 chuan payment om chuan ting kan ti purchase hanglo khan mai thil kan lei chuan nge poisa kan pichin ta tro purchase account ting chi khan legal fees kan je ka hi nia englo kha golden rules ka poimon san chu debit what comes in credit what goes out ti ka lo en chiang le ngai du chuan ani lo pon tikhen no shiang GST account debited chuan input as GST account debited to bank account tikhen ki engma sei lo watro question kan chu he paid legal consultation fees rupees 5,000 in cash ti lawa engma sei si lo chawang chuan to bank kan ti mai in cash ti chuan to cash ni mai ta hian to cash kan tiang so engma sei si lo chawang chuan kha chu du concept the kan tan poilo internet ma se bank account te sei he chuan chu SBI account te kan te kan open internet banking ati chuan bank account kan tiang check ti kha bank chu bank ti je khani me fees a khan je ka pe kha check sanga ne tro chuan insat nge legal consultation fees tu kha chu GST on legal consultation fees 9% for CGST and SGST tu chu legal consultation fees ha chuan 18% chu service ha chuan 18% kan tika atak taka chuan adang ke chu question base ken intianga question a 20 ti chuan 20 ni me question a ken 9% tu ratia chu 9% plus 9% chu 18% tina chuan legal consultation fees kha 5,000 ania chuan 9% kha SGST nia chuan 9% dang kha CGST 450 ani ve don ta chuan kan belanga 5,900 chuan narration kan ziak lenga khani mai olutu being payment of legal fees for consultation services something in me into two in that and me being payment of legal fees for consultation services chuan account kan close le kan line denga he boy chen khatson line tlang china into two nia mase ke mai chuan particulars key line ila to ko te chuan next question kan nga next chuan he purchased furniture for his office for 50,000 12,000 on 28 April 28 April 21st furniture lay oma chu ti chu purchase om tin na chu purchase account kan jek top lawang apming kan jek ang chu ni china ka chuan purchase goods top te nge lei kan chelawa tro chu wang chuan zia tu kan chelo ta chu wang chuan purchase account kan siam tu pang chuan ma se thil le ga fridge te ni chuan fridge kan siam ang mobile phone ipon internet iPhone den ta se iPhone ti kan jek ang chu kan apming kha kan jek lang mo tan chu input CGST account debited
input SGST account debited to furniture hi po hi chu khui do rang kan chu silo tro to furniture shop mo engam mani khani me an open to and then from XYZ company da se chu ti chu the hian XYZ to XYZ company ka ti me chu in boy lo kaling to a chuan 12,000 chang khian zang ka furniture a chuan 14 plus 14 to 24 28 furniture a chuan 14% kan la dona chuan zang 1680 chuan kan total anga 15 credit side kan zia kang 360 tiang kan zawa tro question chu he kan ti to chuan ige kan ti langai I question chu kan zawa maro chu exam nge text pek don kan la shlo ni tro text exam nge pe kang chu main hi narration kan zek bele lo kang being purchase of furniture for into le video hi in lo speed kind of disak me for the shop from furniture shop chuan kan close nga e kan se khalas akan I chu question kan zo to kan lei to masabera purchase kan tia ta kan shal saka chuan consultation fee sa pe chuan furniture le om le ta chuan I khipa khian GST chu kan se do ka ma kan an monthly return he an return kha an file zia ai thatin chuti ni chuan ta khan tax pe ka ngai don ta amo tax pe ka ni lopon I engen yang tax pe kha lo ngai lo mai the bok ta input ane tam chuan chumi chu sarkar ni nine report anga ni chu chuan tuna hian hi pa hian exact nge tax pe ngai or credit ledger exact nge le nei don ti kan enang tu di chumi tur chuan ama sabera hi englo chunga zia ngai to lo ta working notes in tianga to bera working notes in tianga chuan in ki tur chu to CGST input okay input CGST ho kan bel ve kang input CGST in belang chuan input SGST in bel bokang total input CGST total input SGST nge kan de kan nang input chu sang ni zanga kan ne tro input CGST chuan input CGST zali samwa chuan input 1680 chuti chu sang nge sang ni zanga plus zali samwa 450 plus 1680 chu rupees 4,630 chuan SGST po nang si chidona chu wang chuan nang che kan jek mayang indu chen bel thavek thi tawa funin uilo chuan asengai kherlawa in ang dona wang khan chuan output kan jek bayang total output CGST total input SGST chu chu exam nge kan journal register kan enanga chu input an ya kan zo to tra chuan output exam yom output CGST zathum sangthum se samwa output SGST 3,750 3,000 rupees 3,750 rupees 3,750 chuan text exam ye pek don kan enang ate kan zek lang putanga last narration akian chu ti kan sha tur le pha chu tuna khian April month kan khoya dra chuan April tha khi text pek don chuan athalea objection omne chu April tha kha May chuan May tha kha June a file lang June tha kha next month a zel file don chu ti chu tuna khian khi engma question khian an sui to silo chu ti chu date kha chu engmani kha kan siama 19 May
sang ni samni pakhata kan file ti rang chuan chu ta kan ti tur chu output kan ziak ma sang output CGST account debited output SGST account debited chuan ta in gap lo da ulla chu input CGST account debited chu input SGST account debited chuan kan total kan ziakang input C a chuan 4630 netro 4630 chuan output a chuan 3750 tina chuan chuna khian I khulai ya tamzok thin lang he I feel lo 4630 netro chuan 4630 han belang himite pani kan bel chuan zange thi zelan ngai to lo 9260 netro explanation mai hi 3750 7500 tu chu credit side tamjok tina credit side tamjok sang ko ni som lokania debit side ta sang sari zanga chuti chu ta hian electronic credit ledger ti kan ziak tilang chuan a difference kan ziak ang LED GER account debited chuan a difference kan ziak ang 9260 kha hi kha input netro input zong chuan minus output 7500 chuan hi cash ledger am tur chu 1760 hi among Today chu I debit side ta chuan tax spec ngai lo khi ala bang zok tina asa chu input atama input khi a ma lo pek lok suina nia a pek ani bang khan kimichin khinjek nga omne chu input khi tamzoka input khi indian purchase akhan lo peto chu thila le khan I khi tuna kan chopa khian Mr X khian sang quality khalo peto ta chuan I ashal chona khi chuan sang sari le te choki ala shal choka chu sang sari something kadra sang sari zaruk sang sari zanga chuan chuti chu I credit ledger la ni don tina ta hian hi kan se asang 1760 chuan narration a being balance of GST transferred to electronic credit ledger kantiang ya kan zawa hi omne chu being balance of GST transferred to electronic credit ledger tina tiang kan zawa mase I tuna khian tinan debit side helam pangi lo tambe thungta seng chuan helam pangi claim ta se ta hian chu electronic credit ledger kan ti be thunga chuan a difference kan ziak chuan chu ti chu mase khami ni chuan khami heta kan zia kha tamna kha tax pay ngai don ti da khi pa khian tu chuan hi GST account a khan nei shi don chuan kina next month a khan la mang le zel don tina Ethani posia chuan offline amino zot fe don chuan next question kan jok lenga interstate